thirale ngur than pari then ni na niriat na jing khua lo var meu chuan lal buta khua sang khua ti an lo chuan em le an lo uan pui thin chu zan khat thil thu hla engma lawani ta an bu nei zong a kang zova mei vap mai lo chu mu tur om lo tui kurvel le kong tluan mai chuan nu le no pang te chu eirong bolin an buai mupa nula te chuan an bu kang bang te chu an thap khurum ruma mi pa ho chuan an in kang bang te chu khomin an man lela mitin mai chu an phek buai tak meu mai ngur than pari lal buta fanu po chuan amang ang zual buai puin athanei zong chu athoa lal le upa ho chu mun fal dewa chuan ti kho changin an thu bial lai boka an mang ang tlangin an hril hai hle lom mai mei lo chuan a chan la an hre thei si lo tuna zong khodang hoi thei kan ni talove kan bu nei chun zong a kang zo towa ka sang khua ka lo chuan ril ruk em la kan chan ani ta boka ei nei lo nen in lo nen chuan enge kan ti thei tawng rem thu soi zai hi relila a thamai lom ni a han ti chuan upa te ho chu ananin ena thu soi tur wang an ti tlang hle khuanga pa chuan a puan chu a khu pa a han bi nget sawa a vai bel chu han paka ani lalpa in lo le lo chuan eng kan ti ta kang kan chanin mai an chan potluk lo tak mewania masa hi kan pasal tha teram muin an thang ve mek bokania an chan chin a chia tha hre hau lovarem thu kan lo soi rot mai chu pasal tharam mu ten an ngai thiam ange mo chu le an lo ho hi ngai chang ri photila a thae kuapo an lo wa hal ve mai thei bokasin a han ti chuan ani om te take kan pasal tha te ron lo le ka thil lo ti fel chu an ti cleara lalbuta chu angoi vunga ani ngot mai amai ro chu hei hi min thria thiam pui ka duwa sang chi na kher hi chon rem thu soi chu englai mai na du lawang ti ka hrenga mani kalal na le ka khu le tui hi mangai na nein ka hre thei ngai lova kan khu le tui tur na jok tur po ni se rem thu soi ai chon soi lo thlang zo kang tu na po lo thleng ma se rem thu soi hi adu thei lawang ti hi lo hrelok turin ka du nge cheu ni reng thua a khomi mir hian hetia lei do nei renga om hi an ning reng towa thlo ma ni se kan lak that thei lo pha ve nen ma se sang chi na hian tlangwal ho fui por vela tai ma ka wang chau hian kan lei do hi kan pot sei mai chau zong ani hi poi te pakhat ko mo bola wanga khuale tuinan tur hi ka ngai thiam zong ani talove chu wangin sang chi na thang bo hlan nge hian rem thu soi chu kan lo ti thlu tur ani an ngen lungsen tlang hi kan pe mai anga tia chon ram kan nei zawa kan la chep lutuk lova heti ma chana chau si chuan kan lei do te point min ngai thiam anga an ngen ngol lutuk bik lawang a han ti chuan tu ma chuan rem thu soi chu adu lo hoi zong in thu an su thlek pui ngam ta bik lova a thae rem thu chu kan soi nge tura lom an ti tlang ta mi pui phu samur murle sang chi na ho an lo thleng ti thom chu lal le upa te chuan anan hria sang chi na ho lampan chuan an kal ta sang chi na le ho ten tui khurmual an lo chuan kai chuan an hrila hain angai na an hrelo kher mai mi te an ma ni buai tui khur kong le avel mun tina an buai mur chu anan muwa atu ma po chuan no pang chenin an ma ni ron mu zai po an rel ani heklo eng kan ti zo ta nge soti ta kamang anga mi puyan phili ta kan tumang po chuan khua chu kan valu thei mai om lo milu le silai la chu kan hon tama tui khurmuala mi pui au nan tlang kan tliranga ro pui takin khua kan lu tang chu ti na ka lain minron mu point minron zai reng la nom lo ma se so la le upa ho minron muak turin an lo kale ti teu chukat lai lovin iwa pan veng u thil engamo tak a omani photang sang chin an an ti chuan la le upa ho lam chu an pan ve ta
lalpa chuan afa pathi thu chu boya ka tang chuan lo hriat vek to hrang chi na chuan a ringa chutia fa pa ber a chan to si chuan a thin rimin indolam chu angor sawanga chuta aniang pasal than chuan tur dang anei don silo ama hrang chi na chuan lal khule tuya ama aya tlak tum le zual theina turani be sein phunga boral ta po chu atan kong in honna zok nianga in angai chu a tha thokhat hle ani ananin mu chon thilom zia zong chu ananin thrila lalbutana fa pa chan thu an hriat chuan ana ti kher mai afa panei chun ari rutilim tu ber chuti maya ra laka han boral ta chu tur haratin arun em maya ma se ahalin ti pachanga ti ngai na dang om chuang hek lo le atu te po lova boral ta ula ka khole tui ka fa te vek in nia ani zong alo van duai ta bi kani chu ma se mel mu to lo tur a mel tal mu le thei tura alu le asilai non hon chu in chuanom hle mai a han tia sang chi na chuan boy mel an lo mue mo tia a han zo chuan upa ho chu anin ron naka atua ma chuan boy mel munom lo mi puizi nga anan zo zel po chuan boy mel mu tu ma anom chuang lo sang chi na chuan muang chang deuh hian amak mange boy chan chineng main threlo chu kan ram mun nalama chuan kan vache fu hle nge a lunga kan hona silai pasari kan mana kan artelu kon vekani thil la om tur om to lo ti ka hriat nuin boy azul kova katira kan lo thlen ma thilom dan zong a chiar thain lo hriat vek theinan tin ma se tu man boy melin lo mu tak lo wa chuan aing thu nge nia ka bang bo map mai a han tia lalpa chu ngoi vunga sang china chu a han ena china in that kim lovaniang chumi chuan boy hi thatanga khuwa hi aron hal ni nge turani chu wangin boy ruang hi kan zong ma sa turani a han tia boy ruang zong chuan tlangwa le pa ho zong chu an phek boy ta chum maya a thenin hladewan zonga then khatin dai vel an dapa atuama chuan boy ruang chu an mu thei silo sang china ho te na chuan lalbuda chuan in tlom nga in fak om kher mai amero chu boina na me lovin min tlak buak tak si wangin duang point thil ti hlei the ni talawani hi min watin san ta ulangin chinai ro hi chu ti ko chan puya ka duwa la omri se an ti chuan an kal kieng ta lalpa chuan sang china chu han ena heile china upa ho nen engkim akhuna khana kan lo ngai tu nuwa rem thu sei hi tha kan ti tlanga ei lo le in lo nen chuan engma han ti thei thuam hek lo in hoi sena in tlom nga in taimak veinen ma se tlom nga ya la lo ula voin hian rem thu sein khuanga pa hovin vakal sela mi pani pathum lekine mazui se helama boina na men lovin min tlak bok veinen ngai thiam lova in la lova niang chu a han tia sang china lo suang tu na nen chuan lalpa ngai dan chu ain persan ta dai mai afa pa chan ta ga chuan in do lama ngor sau alo rin veinen rem thu soi zai lo rel pui dai mai le athin rim chuan a vai bel chu han se rirap parapa rem thu ani mai maya a huai zok le chan tha zok si a doi zok lama han tran mau mai chu kawai zong a van ni lo em in zamani da rualange lalpa kan lan che vele sakang chule an khuapo kan va halve mai tur la ni enga ngerem thu te chu kanan soite lulang ati tangat ngat maya lalbuda chuan china ani ngai lo ve thinrim eng phira lak turani lo upain a thai an ti hi chu ni khoreya a thange nge thina nia in hoisen na le tlong mai na hi ka fak ngota amaro chu hei i hriat angin ka fapa ka hlowa ka sang khuwa ka chan ta boka ka bu nei chun zong la ka nga heti chung sia leido han nei zel zonga fello ka ti ni i thu hi kala niel zen ngai lova
tu na hi zong I thu hi ka pom lo trum ni mai se an ti chuan nial ngai na dang vak chu a shelova lalbuta le upa te chuan tlangwal ho a fui poranga rem tu soi le thelo hian khol khang a siamang ti chu an hlau thong le a Sang China kalta khan lal le upa ho hlau ang nge in mun tina akala tlangwal ho chu fui pora ama la chu fingin tlangwal ho rilru han chau phok dana thiam sia keima ni ho tan takasin za thla kang kan ngam reng sia adoi zo ka han tran mau mai chu rem thu kan soi don chuan tlangwal ho chu pon fen feng vek ro min ti na ni mai lom afa papa khan lo mai awanga akot tlangwal tlom thu om lo lalte chuan lu chum ban chum huamina sin an lal na chuan lo ven him ke ni lal velem ma ni doi se pawanga akhomi te tlom tir han tum ngot mai chu en ta cheu lungsen tlang so kan pek vai chuan kan han chep tur zia mai kan tan hoina pom don hleinem ti lo lovanien rot tin tlangwal ho chu a fui sau maya tlangwal then khat ril ru min thei ta ti en hriat chuan Sang China chuan ti ro angam pa chuan min zui ro rem thu soi main an khua chu kan va hal ve mai tu la ni tin anin serua tlangwal tlom ngai pali lai chuan kalve chuan tum ta ma se Sang China vek chuan ani love kho hal tum mai kan ni zongin pakhat chawin min zui se tamlu tuk zongin thila bur chor zawange tin tlangwal pakhat hruain lal le upa ho ron lo chuan kho hal tumin an chuak ta lalbuta le upa te ho chu boy zon na lama chuan an liam ve ta tuikhur mual anan thlen chuan lalpa chuan an thlang ruama changel na pui deuh sul chu azu muwa enteu khu changel na sel sul khu engemaw thil rit takina deng ti do nila chuting han deng om thing ro han tlu thei po om bok si lova an ti chuan an vela tlangwal ho chu en tur chuan an chuk thlata dama rin lo takin boy ruang chu changel bula chuan alo hlom reng maya boy ruang kong thlangami an lak chu an kil trai maya anan en chian vel hle point atak sa chu a himpial maya konga tanga han pai thlak ni se engma dangpo deng lova changel na deng phak tur chuan mi hring tha han ti thei ruwa la tu mai nan da lo arab thak le mi thin ti thong tur ting chuan a lei chu se tut maya chu wang chuan mi hring thil ti nelovin ram huai thil tia an pu ta bera an kan mang an den chena an lal fapa lal phunga thi thu le boy thi dan rap thak tak main an deng zui chu inan han thlen meu chuan mi puilo thuan op to ril ru chu na men lovin a khoya an ril ru chu azam zawin an thlabar em threwa hanin hnem chuang tur tu manom bok silo lung seta ka trap hom tele tra la cham thiam tak la cham ri te ti mai lo chu hriat tur dang om lo jing choi khama khuanga pa ho rem na soi tura chuak chuan Sang China kho hal tuma an kal thu an hremana lal shima khuwa ban tum chuan lungsen khuwa chu an chua san ta lalbuta chuan a fanu ngur than pari po chu hun engamati chen an buai zual deuh chung chu apa lal shima hne na omri turin rem thu soya kal te chu azui tira ra le lama tanga anan thlir let chuan an kho kang wap huam le thil kang bang lamut vung te tuikur kong tuana mi pui hril hai le mang ang in sul zut te po chu alang iara nu trap thiam tak trap ri hom tele no pang mang ang trap ri te po chu an hret heya chofa khun lai ania phira chuan lal shima khotlo ma chu lut me ka engtin nge ti ta kang le alu na tu la mel ma khuania phim kurangai hle don ti ria lalbuta kho hal tu anisia anin ngai tu wanga zualko angalu chu a tha ti bera thlama sabera chuan han lu ta nu le afanu hian chon lo fak meka ralti renga om an nia wangin chu nu chuan chutia mel hria lo silai pu lo lut tamai chu ral tin aw khum tamaya phira chuan khai kapi mi lau su ral kani ozong lo min haya ni nge zualko kania an ti chuan pitar chuan
dục ninek taka chu ti chu lo lu te khai hei cho te hian bar nge la tunge thia zual ko elo kal ta an tia phira chona silai chu han tunga tui thola thui chu an khiet khala kalau kal na ni sa kadanga kang lo chawlo male tin thlam tlai tlana chuan han thua hei cho hi han eiro ka khorbel trewania pitarina han ti chuan phira chuan ani le khonge rila tram ta boka kan ei treu mai neng chu cho poin ngaim ni han tia nga te lul mai kan nu fa mai hi kan nia eng tham han ei thei kan ni lo hi mikol pakhat na chu kan ke ve thei renga sin i choi khama ba pui kan chu mania ei treu don nia pitar chuan a han tia choi pa chuan phira chuan azul ko dan chan chin chu a han soya in hriemo in lalteni pidar pui liani khumi kom thlangami boral thulo mo karon zual ko le a han tia ani nek tak hlom chu ma se keite lul chuan ka hreve bar hlom lo awan ti zialo tak ve aeng na chu nge ni tanga ya a han tia chudi lai chuan thianga lo lu ta ka pi chu I tre teng tung khan ka hria eng ti zia nge ni la ti bor cheu aron tia ele heite kan na wa hi kan hairo lo male silai ne la lo lu ta chu ral ka han ti khum mai ni ta kha zual ko lo ni rengin thianga nangi boi pui lo phei chuan kong po hriang kan lal te ni thia alo zual ko ni reu hi an tia afanu chuan kanu chu reu te han tia alien hle ro sia zak deuh tak hian alo ti sapa anu tapek chuan lian vak po chuan lo mu hek lawi reu ti thama chawasin karuat an tiliam le tapuat puata chofa kam anan thut mon zo chuan thiangan ti te le ikal mai zo kang mikol tan jong kholu fel ma hi anuam zo kange heta tang zongin khuala to lova an ti chuan phira le thianga chu anin zui chuak ta naka kong tluanin an ti dunin an hlim lea phira chuan thianga vai bel juk lai chu khonge uthiang ka han pak ve teang ka local na lama ka dumbu le ka vai bel ka hlo dai maya a han tia thianga chuan lungai su vai bel thazet mai ka peng che tur sing ngat ani le ngal ti pa chuan vai bel juk lai chu phira han pea thianga chuan phira chu han kom chianin ano pang du zong le felati zong tak mai nin angai na em ngala lim tak le ti luai chungin khuwa chu an lu ta thianga chuan phira chu lal ina hruaya ani dar puili ani thi thua zual ko local ani thu chu anan hrila lal hrima chu alo thakher maya zunitaka kani dari mo thu teu thianga ithian pa ming po chu tunge ni ahan tia thiangan phira ni hi ahan ti chuan lal hrima chuan ani tak chu iha na sat don chu le kong chuk chho khung anga lo kal che zufang khan chi ro an tui hala dom dewang chutia kan ni berin mol min liam san chuan kong ro dang han nei thei po kan ni tak lo chu thianga ithian pa chu dai lo pa ina thleng se thaberang ani chomhe nei theya a thlenin tura chuan va hruaila vain ngat fel se muang chang lovin in thian dunin lo phele wataniang chu hrilom deuh zong midang kan lo tir chhong venge kan thlan thuin inkom tlan nan zu kan zu tura lom a han ti chuan thiangan phira chu a thlenin tur dai lo pa in lama chuan a hruai ta lalina chuan dar khuang chu ari vut renga pitar putar om chun tu lal hrima thlan thut pui chuan lal ina an thu khoma zu chu an sem reng boka thiang le phira po chu anom vea ma se lalpain an dang ro dom nana zufang hop tir ba khazong an indu to lo tlangwa le thalai te tan zurui chu thil moi lo le thiang lo tluka nga in pitar putar zu in tur boi pui chu an na bera an nein tlongai takle mitlung takin an lo veng renga
khua lo tlaya ni tla don suar tin khuanga pa le ngur than pari chu khuan lo lu ta lalin lam chu non pan zela lo sul ho hunani to wangin pitar putar lal ina leng te po chu anin lam ngai tuin an ho hloma lalin po chu aruak deuh huai to lalpui lalshimanu puin ngur than pari an mu chuan alom khop maya e parte in lo kalani mo awahan ti zia em ka ngai rilruk na ka lai chain parte hi lo zin sela ka lo tiesin an ti thuaya lalshiman khuanga pa an mu chuan e heo eng ti zia nge nang me wilo lan ve tak lol mai ngai po chu awacha lo let lingrum rum e lo lu tula in ngat teu khai hei chiat kan tok nin inon hreto zo ke mani kan ni thi thu hei kan tlangwal hen minon shrila chonu her fel zot ti khan kan hreve chawani an tia ngur than pari chu lal fanuni ba ka sang khonula mel tha tia soi huai sam toy vaklo ma se sei tok ria deu mid meng fel takania a he chu fa wam thalai thlin an chema a sen lui el tiang ang mai hian a sen sia maya angawin thisen anga boka mel tha han ti lo rual zongani lo phira chu lo en reng ni in phira na han mu ve chuan zak takin amit chu ala zaka ananin nga fel chuan khuanga pa chuan an local chan chu han soya hei kan lo thlenga in ni thi thu kan han hria vanduina hli rin min muak mai zongani hi keini ho po hi rem thu soi tura zul ko ni formin kan lo kala thulom omlo hli rin min deng mai zongani hi rang china ho varol thu ka chu in lo hreve cho kanga an wache fuin milu le silai po anon hon tam hlea ma se in fapa lal phungero chu an lo ral pal ve hlau maya apoi te zongani hi rang china chu an ral te chu that kima ain ngaya boy zul ko waron tira chula chu tui khur muala mishing pai phak lawa alei po doin kong thanga alo thireng maya ram huai ti ni ngei turani rang china ho hian an that kim lo ni che kang chu kholawar main khuwa chu anon hal ta hlau maya clear thaboka in khatma mai lovin kan chiat kan tok ta ni yuin rem thu soi thai na hria tin zual ko pa ni formin hei kan lo kala nang po rem thu soi kal ngal tur chuan ati bok chia I hovin rem thu soi chuan kan wakal tlang ani ang chu hei ngur than pari po apain helama omri se ta na nuam zo kang atia wangin kan han hruai ngal ani hi lalshima chuan chuti tak maya chiat han to tak chu thu thiang po wani su van puya chim zuni ngota ma se ka uin rem thu soi rot chu karil rem zo takani chu tiang chunga leido nei chu thil ti rual ani lo chu a thae ma se eng tinga nge kal se min tia a han ti chuan khuanga pa chuan muang chang lovin nak tu khen liam ngal zel ni se eng kimani zo to chuan a ma theyang berarem thu soi chu aduani a han tia lalshima chuan chu ti chu nak tu ga duang nge chuan kan liam chuak pawaniang chu rem thu soi tu na na kong laka hlau turom don heklo atia khuanga pa chuan rang chinan rem thu soi chu du thuai heklo tlangwal ho fui pora then khatan lo min mana an ko hal tumin tlangwal pakha hruain an rol le ta ti po kan hremana a han tia lalshima chuan awahan zilo em a then rem thu soya a then ko hal tuma kalbok chu kan poi te pa chu tiang ko mo bola ro kholte han siam thin chu le ama wang tak so sin hetia le do renga kan omna po hi lal le khota na mi nok sak ber atlingani chu tiang thom ten lo hriat vai chun kan thu kan hla po bengaronga an lo thun nang ma se nak tu ka kan chua zongin anni ram palai lenga rol rala che tumte zong kan thlen khal man dayang chu ngan thil tumte po chu kan hril vekin lal thu ani lova rang china mi mal ko mo bolwang mai ni zok zia chu a han tia khuanga pa po chuan
นี่อิวชัดนาซาราซอนเองมตีตีนช่างจีนหิพุสตะกะกันมังอันนี้ละซอนริงลูรไม่บอกมาเสตุนาจงอามีเจียตักมุชวกตัวกังไงกะล้มทกัดวิวสินมีสวยดานาจวนโคตรงาลุตลังสันโปหิรกไรโลตักสินมาเลยอันลัลฟันูง่ายจงเนยตุมลุยตลัดมายมาเสอันนี้น่าโลดูสิโลมุนเริ่มจ้างอาปองสัวละอากุจุงจังเตตันสักจูวางอาโลตัดหานินอันสวยสินอัตติยาอันทุสวยจงจูพีระจนงุนตะกินอาโลง่ายทักเกียวอามาจุรินเฮลนั่นเองโอมันลั่นโลวางจวนอาโลเลียงูทันปาริจูหันเอนะยูจูกะทานีอินโคฮัลตูเลทิลดังอินสวยจงเตปอจูเกยมาติเวกานิสีหันเฟชวกไม่เตอุลจูเฮตียควอลเทรนจวนมินเอ็นโดนโนเนนอาติริรุเนปาตินฟรังจีนเตโคฮัลตูมาอันชวกติอาเรียจวนควรฮัลมาเงยอันโคเทนขัลมันจวตุมรานะอามาฟรังจีนเงยจุดโตจากบกาจันเรจูหุนโตวางอินเทียงเล็พีระจวนจอยตูรินลลินจูอันชัวสันเวตาลาวชิมาจวนกันนาวะค่ะเฟลอมเคร์ไม่กตีอาตรงกำเล็ดเจ็ดเวลดานเร่งขมีเล่มาลอมอาลานอปันอมเนนอันตีจวนควงอปาจวนเกยโปกตีสินอาไม่เตค่ะอาเตเดอุปวาอาดาร์ปาร์ค่ะอาชาเดร์ดอรินอากุจุงจังเตค่ะอาโซลชัดเชยโชเตเนียถ้าช่วยเนียงหลังวัลเขาเนียนเฮียนอินบวนฟิมเซกลาวติริรูสินอาโลติเวทหัวยาลาวชิมาจวนอันชัวตบนางมีคนให้จงบวนลาวินันชัวไงโลจานินักันนัดที่รังจูจัลบุกตะติลวินเฮตะกันลัลตัวละติตูรินกันสิรังจูมาเสอลานเอาปังลูเดวะถ้าช่วยเนียงมาจุเลอาหันติจวนควงอปาเวกจวนนี่โลอาเปียนหันเทียมจีเร่งค่ะอาดาราพารินอาตายเฟกรัดมายานอปังเด็กมาเสขัดเตียงรัวตัวจวนรินไอน์ถ้าช่วยในเจลเนียอาหันติเวียนี่อันสวยตัวงินพี่ระจูรวงอามเลียนตักติเซนลำซกมาเสอหมายเตดเดียวฟังเลยอามาอันอปันเดียวฟังอาสละอินพุลลงนะจวนอเลนตูรังอินอติลังเหลาเจ้าฮีอันนี้เรงไม่ท้ายฟ้านี่ดานเละมีนไม่ท้ายฟ้าไงดานเตจูให้เราจูวางจวนอินไงลมดานโตกเตเละเชนรัวปอลดานโตกเตจูอามาพูโตกจังอัทลีรินอัธยามาอาทยังโตกเลติเทเวอมจินาจวนขดลังตานโปอาทยโตอัจวเวทรีนาจูวางอันยังวาลุปาโชนเละมางอปอยน์รัวอูเละรัวปุยเตไอโอรัมมุตูระอันทันชวนี่มิตรง่ายเทยตะกันอินเรมาเชบกาไออุปจอกจาดานเทียมมีทุนหวยรถเทยตะกันนี่อาเท่าทางชายน์อเมลด้วยโลบกาเทียงกันมูติระจังอ่างไงนะเอ็มเล่ลัลชิมันกันน้าวะค่ะเฟลอมเคร์ไม่อาตีโปค่ะอามักลเวพีระมีเจียเล่เมลาเฮียนเราทีร์ตูเตตานะไงนัดอมนะอมเวเลียโซกันนี่โอเลที่ข้าเนี่ยฉันจูเราดูตอกเลยล่ะนักตู้จานามาอาบุงดอดเลรอนดากระตุ้มดอนเนี่ยอินซาวาอินมังชาอุเล